Aizika bung kuana lalfanu chuan aizika chu anina lo lan tira tanga alongai na druk to na le a hnai chak em thin na a mi te hmu hniam le en tlewa kaina tu ni silawa naina huna nei thei chu hlimaru hle a ani na taka phei chuan ralak khata ama amu ma hawa a chanchin thangvela hriat dai to tang khan mu acha kin lo ngai sang ru hle to ni mase chu ti rual chuan an lam zo hnuwa aril ruput dan le aizika veina chu ahma ai zongin athukin anasata daya chu chona zem ne ema achung ril chuan aizika ming chu lamnon on reng to in a hria thiam phak lo thon thu bul chu a thinlung chuan a lo ziak tan reng to mai lo ni a chu chuan engang chiana in nge ala zem zel don ti la engma a hre si lo mi te kara chuan aizika chevel chu hmunom ti takin a thlir ru renga nula dangtena puan le thi ten bana chung nula te lam hoya nui hmela hmu ringot po chuan a thik ru em a midang ta na han vul le midang pomlai han changme tan chuan a phal thei thlot lo ani ber chutia midang an zai lai kara ril ru po pe mang lo a zai chunga aizika chevela thlir ru le dek thin lai chuan a bengbula hen zoi te mai hian ngurpui ilam pui pa chuan i ril ru val la om bok ve mole thlir le ngot thin che a tin anu chuan a ron bok bor le sarsara anui bok chu chuan hre chuan chu tianga ron ti tu chuan u mani se midang ve na po nei mang lo khopa a thinlung thuruk a che chho pui dana chuan lalfanu chuin thiam loin a zak em maya khodang po hoi thangam loin leilam bi na kim ki tlata a sen up boka ma se anu chuan chu hre thiam takin le mi te hriat hlau taksi hian tuna chuan i thinlung chuan kong thara rap ve ta ni kha kong hau tak zo turin in bua sayang che tin zoi sap hian a han thoi zawa kholo tlai lam zela an zai point chuai lama pan tan ta ti chuan ruai chuan the ta mup maya ruai the lai te chu a han pui khopa mi panau pang le ui chau saru in chualo in chai lai tok la bolo chuwa chapa nau pang tab bai thom le uina tuar chiao vur te chuan mual chu lu renga patar lam la choi tui re to lam ti taka mi te choi line kil khata lungleng in lo zai dab bok nen limna ni zong limna ni ani nge e roi the anzawa khuwa thim chel ta tia chuan lal chuan upa te hena ti te u kan voin khotlang hrai chuan khochunga te por zo re nge mi han fangkwal te ngu khai ti in khochung fan kwal chu rota ti chuan lal le upa te chu khotlang an porem ti hriat tum chuan khochung fang turina in zui chuak te thlia a lal le upa te an chuak fel ti chuan aizika le kol te po chu zolbuk kai tur chuan in bua sai dun ve ngala anin peinu chuan zolbuk lampana chuwa chuan han tuma kongka an thleng don hnai ti chuan lal nu chuan zika zanin chu nularim loin helama ron khumuang hlau zok to u o zanin chau chuin ti ngai thlak ka chak ve tlatania atia aizika chuan lal nu thu te zong ke ni hnial ngam ani hleinem ti na changa ti chuan zolbuk kai tur chuan in zui chuak dun ta a zolbuk an thlen chuan tlangwal lo kai ma sa te chuan za le ngai sang ti hriat tak hian lo chhon liama chu tiang ani a chuan aizika le kol te po chu ma ai ngot chuan an ngam pa ve deuh to a khotwal mi ang mai han khosak po moi lo ruat bik lovin an khosak phung po ami khwal lo sot to vio boka ti engemaw han vor konga po kimki to bik lovin an rive bor to lenglen ar lo khwan le tak chia chuan tlangwal ho chu nularim turin an chuak le ta thlia hloma aizika le kol te po chu lal nui na nge nang chuan hundang pan lovin lalin lampani na in zui chuak dun ve trai boka lalin nan thlen chuan lal nu le lal fanu chau chu ina chuan an lo oma lal le akhon bol te khochung fangero an lo laki le lo lal nu chuan aizika te hmela han mu chuan kha in lo lang ta der ani mo tin a lo chhon vara lal fanu po chuan nui chung hian a lo chhon ve bok aizika chuan lal nu meu men an som der ta ka chuan mundang han pan ngam zia kan ni hleine mo tia chan pa in thut mun a remaruala kol te po chu a thu ve ngal bok thut mun an rem fel ta mo tia chuan hre chak ti hriat takhen lal nu chuan an ram chua dan le an tumpang ti hlum dan vel chu han zot ngal chota kol tia chuan aizika che dan le tumpang ne nain be dan zong chu mai nei hau lo hian a han hril para chu chungai nom ti takin lal nu le lal fanu chuan khodang hoina chang po hrelek lovin
ai zi ka en ngoi ngoi chung hian an lo ngai thla deuh deuh a chu tiang taka a huai sen na le lo om hma chon konga aril ru fim man dan te chu makan ti in midang te ta na thi na ni nge tur la ka tanga atal chua dan chu ro puyan ti ni ngur lian pui phei chona du na thin lung wang chuan ai zi ka che dan huai sen tak chu ngai sang zualin alaka chona tuiral lo chau to hi ni ber chu tiang an ti lai chon lalin kongka chu tuimo hin a ron kik dot dota kan lo thleng to kong min lo hon ru aron tia lal nuin kongka va hon chuan ai zi ka te khuwa palai an tir te khan lo ni reng maya chung mi te hmel lal nu na han mu phat chon khai i lo le reng to mai ni mo in tluang boke ma chu tin a lo chhon ngal thuaya palai ho chuan an chan ve man ma chuan ngur boy zu tuitling khan chop sak to khai an chhol reng a hal do ne mai ati zom le zata lalfanu po chon zu tuitling choron chop sak ngal thuai bok palai hovin zu tuitling an in kar lai chuan lalnu chuan tlangaw pa la chuan azui ve dai mai bok sia nangkol te ngur boi pa te kho chung fang chu zu zongot mai te ei in kholama kan palai kalten lo horeng to ti te pon hrenek lawang chanchin pon hre chak veu to tur asin ni ti in kol te chu tir zui nga thuaya ai zi ka chuan tero kan pani ni zu chuak dun te anga lo ti zom ve zat boka ti chuan a in zui chuak dun le ta a ai zi ka ten liam fel ti chuan lal nu chuan palai ho hne na chuan in ron nang man talawa kan khual pasal tha te pani salulomin omni kan kham hiala lo mole vo in chu anuam dur nge mai han ti a palai kal ho zinga khon bol upa pakhat chuan ni lalin kan ron pan na konga kan lo hria lom kan khoral trina bera fam ta chuan lunga timuang tak huai huaya amakina ro pui te zong ani ai zi ka reng mai a che to nai chuan a suta piang a sutlang por zel mai chu ni siale tina changa an zinga pakhat chuan kan ron tlai ta hlau chu pui nge mai di chimna tan reng po silai han lon nan ve hrim ka chak te reng ne na lo ti ve bai ya midang te po chuan chu lo zomin an sa huai thi ta chu ti beran nei chho ta zela an khuwa ron pallu laya a che dan rova tak te silaya ka fu maya haraziale aki aman thiam lutuk dan te an pasal tha te lo suat sak dan zong chu sep chovin an ti chuan a thina terim thar chhole a chulai kara chuan angam lo tonga thita chuan ati lom hlomin ai zi ka chuan ngai san pha em loya khon bolu pa chuan ai zi ka zong an kholama po thana thanang yang mai pem pasal tha lek chawni na a an kho pasal tham hing tha sang ro po than thata khum hal der mai zuk ni oma sang ro poi pasal tha ne blo tak ral tha le lukhai thei tak mai an za ron ania ma se ai zi ka hian zan kha chu zol bu ka ail nek mai ni ome chu ta tang chuan an da noi hun pha ta dewaniang ma se tlang than da na chuan sang ro chuan ai zi ka than dal sak tuma tran lak atum viau thon soi sap hlom ma ya han ti a pakhat chuan anin el cholai vel an khuwa omania ka chak ni sang ro hi ne blo zia ka lo hriat ve hlet to khania a chet phel viau lo chuan ai zi ka makhal thei tur ko pa mi chung chuang chu ni ve rengania a lo ti zom ve boka chu tiang an ti na a ai zi ka hming an lam ve lai chuan lalfanu chu la kai pa in ngai sang le chuang ti hriat tak hian a lo nui le var thin chu tiang an ti mol lai chuan lal le upa te po chuan ron in zui lu ta hloma an hnunga chuan ai zi ka le kol te chuan an ron zui bok thunan rem fel nuwa lal chuan an palai tir te chu chanchin han zota an ni chuan poi thlun lal than do la chuan an thuken chu za sakin a pasal tha ai zi ka chu an chikhur lak le na tura pui tur chuan remati sakti le chumi hnuai ro chel zui to lo tura ron cha thu hin thrila lal za hlei thanga chuan chu zong thulo mom takani chu kan hlotlin ngei ring tai la kan lo hlotling ani chuan poi thlun khuwa poin chi niang naran nei to in khodang le ramdang a chi zonga wa kwal vel po ngai to na nga han ti chara upa ho chuan an luan lo bungat ngat hloma lalbok chuan ai zi ka lam hoya vai bela pakhuk loi hnuwa chuan zika thu han juk le duna te in nei emo chu kan han ti tak uk na a inin huam le lo point dem na che kan nei don hau chuang lo nia a han ti le a ai zi ka chuan thu han juk le na chiam ni don le kongzo har sa le theilo tok tur po ni don sela atum tal kan tum chin reng ang chu mole ti na changa lal chuan a tha chu tianga inin huam ania min puin hnial lo don phut chuan kan lom na chuan kum khoi na zui reng tong cheu ti in lom thu chu hril chop chin hnala
Isaac le kol te chuan chang ta nge po ti loin an lu an lo bu ngat ngata lal vek chuan ani le eng tika nge chuan ril ruk theiang tin a han zota Isaac a chuan pangte dama khuain za ngai ni te chuan nak tip lama hen chuang hal mai porim viau long chu mo tin a changa lal chuan a hun khachu inin huam hun ni mai sela in ko taum te se in hnung zui tur po mirin tlak le chel deuh tur kan lo dab don nia a han ti le a upa ho po chu an lo bu ve ngat mai khua lo wara chumini chun jin hunata na in buat sai nia mangin Isaac ate thian dun chon silai hlowan den bel sau sawa ral rama chin hrelowa kal turan ni boka eng po tok theile lu chumban chumpo huma kal turan ni awangin an lulak chem te po chu an tuai rum sau bok chutianga an ral thuam vel buat saya kotan buai mol lai chuan zika ka puan ban hi milo ban puilok te keima chau chuan ka bang tha thei der lo mai tin lal fanu churan aw langa chu vele Isaac chu lal fanu pui tur chuan lut thuaya lalin chunga chuan lal fanu chau chu puan ban lai buai puin lo buai hle a lal le khon bol te la lalin chu sanin zaw do lama zu inin anin kom hlim daya lal nu la a thian nu zu chimin aliam dai bok sinen lal fanu kianga thlen chuan lal fanu chuan ngai na tom zet hian a lo nui se ya chuan nui mel poi soilo tak mai chu Isaac a chuan nelom dewa nui chung hian a chang len ve boka puanan bandun mol lai chuan lal fanu chuan naktuk chuan kalitum tak em ni a han ti ya Isaac a chuan o tum tak e enge ni ta tin a changa kal lo mai la ikalani chuan i lo ki le kher lo mai thei sin kalkunga nam kol le nun rong tak an tam sia in sai tuma ve ngat tu cheu ponom don boka chungmi te laka tanga himpia la in tum hun thlen chu tui kho thla hleu chho tumang tlukat harsa ni don ania a han ti le a Isaac a chuan chutiang khopa hlo umina hual hmuna chuan mo lal hian min tira lo tuma ma se chutiang hun hlo umina hual si eng tiang in nge chi khurte in han nei dai thei tina zot ve le ta zela lal fanu chuan ama chuan khoin thian kan ni ba ka akal konga nam ho hi kan thu hnuai anom vek thina chuwang chuan kong laka buaina kan tok ve ngai lo chi an duang to kan hiang hnara kan pek thei chung ka chuan ase tu na chuan eng ma pek tur kan nei to lo wangin kan lakan hel to a kan pasal tha chi khur la le tur han kal po lo umin a then an that boka an tha te chuan sa te nei sakti thom te pom hiala sin tur manga mi be chi ngan nia an turina fan to dam chuak anom ngai bang lo an ti le zel nen chuwangin nang ni chuan thule mai to I han thi ni chuan ati mek lai chuan Isaac a chuan ani le chung zong shrevek si ni pa hian enga tinge chulama min tir chu du tlat ni ta ang tina zot le wata lal fanu chuan I thi na hian ati lom viau don poni ma na longai reng maro pasal tha thlang chuak ma na nga awi lo hlirin hnung zui turin a thlang chuak ang tina changa chutiang taka zalhei thangan hmai kor vuala ka thata lo chuak der ngar mai chuan Isaac a thin chu tirim ta hle maya ma se thin rim nei ro tilang chuak lem lo hian a hmel lan dan chu ati pa ngai thlet thowa lal fanu hena chuan ani chu thu chu eng wanga min thil ngei ni I hmel ma chu thi turin min du lo wem ni tin an zot le a lal fanu chuan I hmel ka hmu ma hawa I chanchin hi ra la tang ka lo hret to in ka hmel mai ni ngai hlei nem ka pasal thangai san le ka hmu cha ke em reng ni zo ka sin tuna he tianga an phia ruk dan chei ni zan khan ka nu ne na hril chea a zan la bi bo hal tura hril cheu kan tuma ma se hunom da silo ni kha tun hi hun lai takani in kholama ki le wat jok mai ro I thi thu hre thi ka ngam ngang lawani tia changin han thlema Isaac a chuan lal fanu imi du sakna le ngai venna chuan kalom tak zet mai ma se hei chen hi ka thleng to a thu han juk le ni ne chi ni to lo ka bi bo ni chuan ka mo phurna tura ka thu tiam chu ka bo chedon tina nia mani thu tiam to bo chetu mal som na chuang tinge ka tong bok thei te lu lang ni eng po chu ni sela ram palai lenga thlum tur tal point ka chuangai tina nial ve thung lal fanu chuan tilui lo sham te I thi chuan eng tinge ka lo omang I tel lo na hring nun hian eng hlim na nge min pek to ang ni ti te I tlan bo dun zo kang hiang tin a thia hlau luata adu thu chu han soilang ta rong maya chu thu han thria chuan a rin lo khana lal fanui na du na thu han dong thut mai chu makti le lom ru tak si hian a meng deuh ko ka Isaac a chuan chutiang thleng chuan mo kala ka rel rui lo put
ka phu lo pia lam thil dai min han thong chu ka boi chelo chau ni ber hi masemo lal fanu ka kalangai tlatani ipai na nui zat le ngai nem ni tur hian katlan chedon reng lo min thre thiam ang che o tin a chang le a abak eng ma soi zui lo in pon lama chu san le ta daya tlai lo ni ya zanria an nei khama khuwa thim to nu chon lalina hian tlangwa som rual je thin lo lang khup khupa chungmi te chu lalin an mu chon e khai kha in lo lang thei ta der mai mo thut mun te khan rem te u ti na lo chona thut mun an rem vel nu chon ai ji kale kol te hne na chuan an kal pui tur an hnung zui tu tur te ni thu chu khon bol upa pakhat hin a hril mul mola chumi chung chuan ai ji ka chon lalpa chu dam taka karon ki le ni ngai chuan i thang kama hian nang ma ka otir khopang che tiril ru chungin amit me chik sakarenga chulai kara chuan lal fanu la kai lai chu thlek le zau thina lal fanu chuan hlau thong ti hre deuh lo meng dur khai chung hian ai ji ka po chu aron mel vele zau thin enge mo soya anin hril nuwa chuan ai ji ka le kol te chu tlangwal dang te nen chuan zolbuk pan turin a in zui chuak le ta a zolbuk panan kal lai chuan tlangwal pakhat hian zika kan lal chuan lu zuar turin min tir ngot don chu ni sia engwanga he thangaron in barluta min zem kai tel ve nge moi ni le kan lal hi anu na rong ti iral thiat ei na nge ti na han chala ai ji ka chuan a rong ti chu ka hria ma se he tianga midang nun thap du khopa mani ma siala ni ti ka lo hrengai lo kanun na hi alo ngai mo e mani don hi a enga ke ya po ma lai thila wanga ka lo rin ngot mai ni kain the thiam ta bi khau lo mai ti na changa tlangwal dang pakhat chuan he tianga tir chu hi voi ni lai anom to a avoi khan na chuan thi mang deuh veka avoi ni nai ro mi pahni ti lo chuan ron ki le vek thung alo ti ve thoi boka midang an tong le ma chuan ama buk chuan konga tlang thein a mun han thleng thei po ni te rengi la kho khat lom thak tur chuan rei tak rol ral che ta ngai nge yanga kan thi na tur kan pan don chu ni phot mai a han ti chuai ra ya ai ji ka chuan e khai a kong bul po kan ra ma hawat lom ngot tur ni ngai hlei nem mi pa indu kan thlang to a kan hlen thei lo ni point kan ral rai mai tur ani la om ha chon tur kan ni dona chu wangin thi sa a in ngai to pula mi thi to chon hlau tur reng ma nei le to chuang lawang bukin thi sa a kanin ngai lai khat chak nan kan mana tul don ani mai kan lo dam chuak hlau ni le kan du le mi thi tho le te po kan lain te mai talong ti nain fui zui hloma zolbu kan thlenga zolbuk chung an lu chuan a chung a lom zong zong chuan enge thilom dan an hailo veklom awang chuan lo chhon zai po re loin an lo mel ron top rengot maya chungkara chuan ai ji ka le midang te chuan thut hmun an rem ve sap sapa chu huna kher chuan zolbuk chung borok chu engemaw tak borok rit chur mai hian bo in engkim mai chu a chol hian a chol duk ni ber hian a langa thlifi min di thlifar fema chem rik siau siau thin thom la chu zandanga ngai thlak lo lo tak thin khania ma se tun tuma kher chuan zandang ang lo tak main ti ti vortum mel anom mai ri lo wangin thlifi man a deuh changa di thlifar fem ri le sung sung thin chuan an benga ver tlang ani nge yang arin zol deuh chang chuan a rik na lama an beng an dole ha thin chu zan boruak dan vele midang ho che zia chu ai ji ka chana man thiam hal maya chumi awang chuan boruak ti zang khai vat chu thaina hria avai bel pakhuk tal pa chuan e khai thian te u khovel mor ko wading ang maya khatia in anom ni eng thil po hi lo thleng sela kan ma chon dana zirin kan tho vengin a veng lo ani ngai enge moin ko watla po ni lawa akim ki zo ka ten han tran tlat mai ni ti te u naktuk lama kan kong zo tura khan thalai deuh te min han thil zo ula mole ti in thu bula han trana ma se chung tiang chung po chuan ai ji ka lam tang le tang lo trong sual pal hlau vek an ni hloma wang chuan tu mai nan chhon ri mai lo ani reng la taka ai ji ka hi aru ka phiar na le bum na thanga ok ni ma se an kho chan na ta na anun hlan po hnial lo tu le an ti tumpang sual laka an kho lo chan tu ani wangin mi tam jok chuan an ngai na a alaka that chu in an tran ron a chuti lai ro chuan an kho pasal tha lo tha saka an khonu ho lu lo sun ti to tu ni wanga ho tu athil ti that point an thin longa hne ve theilo mi tam takanom boka chumi ani wang chuan enge mo tong kam han che sual pal awm hlawa in tual wok ngal mai po thil thleng the ni wangin tran lam kal tluang to ani na chuan tong kama le che zia
an fim khur em vekani ai zi ka hi tira kha chuan an lalin fin kherek chua zin tura som lu tani tin hriat pui nual veka ma sen coin deman kai lo na turina laka thatan chua phut nuwa a thina tur lampan tir chu an kholung rol na ni a chuti lai ro chuan ngai dan ang le rel ruput mang chu an tumpang suala ti hlum saka wang khan mi tam tak alakaril ru thalo pu phal lo turina thoklin em tamai khania chu chuan lung rol na tlanga len tir thei to lovin khomi puiril ru chu ti thiang tarwal mai ni chuti ni lo sela tunang zana hi chuan tlangwal ho le walu pa te chuan a thina tur hmuna panna tur kong chu thatho le phur takin dot po poisa loin an sep phur pui ngot nge yang le borok rit takara in emna thinlung omrun ranga wang chuan zolbuk chung chu ti phung eng po leng theilovin a chol duka chumi wang chuan mutmu po zandang ai nan tu ma pha nge ni mutmuna chuan aizi ka chuan zolbuk borok rit tak mai a hria thiam phak lo thlenga eng emo om chu chui don vela chuti tak maya borok nei thil in thu pom chu a hria thiam phak lo pi lama eng tin tak in mu ngang moti chon a ril ru chu kap de ur renga chumi wang chuan engemaw lo in mung ru sa to be sei le rin anga hlo tling le ta si lo oma hria na chuan nei tel tat boka ma se chu thila wang chuan tlan chia ta thu zuk le mai chu atum lo le thung midang an har ku to mu hi lo anom to lawang tia chuan aizi ka chuan salmei thai an tlo chuate ina kal tul ti na chu nei tatlat maya midang ti har hlau tak chuan amuna tang chuan a tho tham thama tu ma inan thom an hrelo tia chian hnu chuan thom dim takin zolbuk bo bel chu abo liam zuya ti chuan thim zinga chuan van wara veng hmora mei thai in chu chak takina pan ta wangwanga mei thai in chu wa thlenga thom dim tak le zoi chu phian han aw sar sara reivak lawa au hnu chuan anu zok chuan hlau thong mel tak hian kong choron hon saka siang ba takan lut fel ti chuan mei thai nu chuan mei nu na han tuma ma se ai ji ka chuan nun lo tura hrilin uluk taka thu soi ngai thla turina cha zui zoka mei thai nu po chuan mei chu nun zui tum lo in enge ni ta tunang zan riaron lang ta ruang mai chuan ing thu poi mo ngei ron ken han soi ta che ti in hong takin ai ji ka chu han bia ai ji ka chuan nak tu hian chi khurom na lampan turin kan chuak to dona ma sela chuti mai pan ngal mai chu ka tum lo wangin I hne na hian I hna tur ron tuk che tuma lokal kani a han ti deuh tonga mei thai nu chuan ole han soi ta che tin a lo changa ai ji ka chuan nyak tu ka kan liam huna chuan he khuwa tanga chawma kal vela hla kan thlen huna mun biru deuh le mun sam khai lo lai a ria bu kan sualanga puk rem chang bel tur awm hlau zo kani chuan chu fu veu zo mai thei bok ti chuan kan in ben bel tika helama kan ron kir le don ani tunang hun mi mudre le ven thon tur atliam lai hian kot chuak kan ron chuang kai leang chumi huna chuan salho zinga zalen duat tlan chuak du piang mi pa niemo meichia le naupang tar chenin mi ron zom don nia chumi tur chuan nang ni nu fain kan liam ve le tangin salho zong hena kan thil tum hi hril dar nai lo thok thung don ani a han ti zunga mei thai nu chon hre thiam tak hian lu lo bu hat ngata ai ji ka bok chuan thil ol samani don lo ti chui hre thiam nge yanga chuti rol chuan zalen na kong hi ol sam taka hlen chu theini lo zia po a hre chiang tuini nge ka ringe chu wangin kan mi ten zalen na tur konga chuan thi ngama kan be he tu tak zetania a han ti le a mei thai nu chuan ma sela in kalpui tur te an hnok sakin an laltan hian an rin om reng don a sin chumi la ka fi hlim thei dan chui hre don em ni tin han zot let kawa ai ji ka chuan kha zong buana thama tling lo ka lo ching fel vek mayang ole ka soi tur chu ka zo der mai ka le tange kam lo tian ria chu ma ka thlen le watangai sia atia khomwang le to lowin zolbuk lam cha pan le tangal wangwanga zolbuk ka thlen chuan thom dim tak bokin bo bel zo bo liama amut na chuan muang chang in na zal le taria ria ya reilo dewa chuan amu hil chun zom veng hal mai bok khuwa lo wara tuk chuan te nei kham chuan aizi ka le kol te chu lalina tang chuan an in zui chuaka mualan liam tur chu lal fanu chuan hlau thong le lung seru tak hian leika pui do sa na tang chuan clear vong renga an liam don tak taka chuan lulul na hi chuan mihring hi lo vatia thei ngai em ma se thu tiam tlan chiat san lo ding tlat mero aro pui viau thung loya atia
chumi rual chuan kho harna a in siam nge nia a hlau thon na le lung chen a zok ti po hriat lo hian ami ta tang chuan mit tui hi a ko chuak deuh tlata amit tui ron hnam chu tuai hultum chung hian aizi ka chu liam thleng rokin a thlir renga kot chuan thlen chuan an mani lo hak tu te zinga chuan an rin lo tak main an fe chua pui tura lo hak tu te zinga chuan len chu manga le midang panga zet mai mel chuan hotel ta tlet maya chu tiang rin lo tak maya chu mi te mel a han hotel chuan aizi ka chuan o khai khala kan pasal tha te chuan min ron thla don ani mo tin han bia a len chu manga chuan irem tina ngai chang masa zet lawa kan lo lor ve ngo thimin lo hre thiam donia togin jing khan ka ngai tua hetiang khopa kan khomi te ta na thi ngam zelan tir chung puwa kan lalin ilaka ril ruchia la puru zel du hi kalai ana em maya chu wangin thile ruam khata damle tlang khata ti turin ibula kan ron kal vengot mai don ani hitin a changa aji ka chuan ani mo min va thlamon em mi tong kam chuan duna chuan mi somni lai kan tling tareng mai hetiang chuan kan hlotlin na tur point akong min zo sak thui deuh tuang chu a han ti zuya tlawal pakhat hian tuna chuan kan lalina du lo le borala tan puwa awi mi lo kani to a dama ka kile ni point helal hi chu ka bel to kum kho lawang le aron ti chuak bul mak maya midang te po chuan an thian pa thu soi chu lo zomin bel tlak lo lal laka hian ka let le to ngai lawang an ti ve sap sap lombok chung an hriat chuan aizi ka chuan anin phun thin rim pun lun don tang yelin a hria a an thin rim na pun lun tak tak ma chuan e khai khatin ma ni lal an sel ngai lowe kan ma hlen tu romi hlen tumin ke han pen ma saphotila chumi nuwa dama kan hlen chuak theita ni le kan sel lu chu selin kan pan lam tur chu kan thlang don nia tin han khapa chumi zo chuan ti role kan pan tur lam panin hai I hanin chom tlang ang umiang a ti zuya ti chuan ko chua chuan chua san ta sang sanga khochak lam pan na tum chu zo a chomma herdo nan kal nu chuan lui pakhat hian thlenga chumi hmuna chuan an chofu te chu thetin cho chun an han fa ka puar taka anin no nu an cho ite om pa a vaibel an paklat lat lai chuan ai ji ka chuan khaile milonga thalok ulak ka thil ti tur pakhat thi kan soilok ange han tia an ni chuan han soi ta po che ti na lo chang hloma hei inlal zalei thang an thi tura a wi lo vek kan ni hloma alaka po in lunga oil win in helani ti po ka hria chu wangin kan lal ron bel du inomani chon min han hrel tu a han ti zuya ani ho chon in ngai tu boi map lowin an lo chang hal thuai hloma lian chu manga le thian te po chuan thina hmuna po in kiang om reng turin kan ron zui chewa peni po hi kan lal laka chon kan hel to tin hria tangin in thutluk na lama pianga chuan kan thleve zel to ang ti in nan lo chang ve poka ai ji ka chuan ole kan lunga rual za ta boka kan kong ma sa ta na ka du hi kan soenge nizan khan zan la ya ka te chuaka rem ruan na pakhat nein ruam han lok thil ka lo nei sa diam to a chu chu in khu alu sei salte hruai chuwa kan kho ho pui vek ka duwa chu chu min pom pui thei hlomangem min pom pui thei lo ni chuan min pom pui lo tu chuan ka thuru ki fam kho pui aloi pui nge ngai don thungania ati zui mak maya midang ho chuan za hlei thanga khuwa chu kan hmel ma khuwa ni to lom salte chu kan mi ten ni ta boke ti in an changa chu tianga anin min chho zel ta ka chuan ai ji ka chuan aruam man nei dan zong zong chu han thil fai kel hloma uluk takin an lo ngai thla thap hloma ai ji ka chuan aruam man na le rem ruat dan zong zong te hril zo nu chuan mun birula chuan in khana tur buk chu van lai bukin an han sa a an sak zo nu chuan an che chu hun tur chu khuwa thim hun chau ni ri wangin kho thim hun nga kin an chol ar hloma chu tianga kho thim hun nga kan thu tha dam hlom lai chuan lian chu manga chuan zika kan lal laka hian ka rinom viau thina atan hian thi po kangam em reng thin nangero ka mel mai ni kum khuwa to a ilula khi ka chak berala ni fan tugin ka than har thleng po khan ma se he tiang taka kan lal za hlei thangan khuai muan saknu po thata lom to jok lo che han phiaru le zel du mai che hian kalai tina ve ema chu wangina laka hian ka hel lo thei lo ani ilaka ka lo ti sual to kho chu siam that thei ni talawa ni ma se lai that nei ro ka thei hil ngai to lowang a han ti a ai ji ka chon lungrual taka malam pana kalpui tu thian ka char che hi kalom tak zetania a lo ti ve thung khuwa lo tlai lam ve hret theta
hua thim ta mo tia chuan buk chu chu sanin kholama chuan an kir le ta wangwanga an chak boka kot chuan thlen chuan zan pola rei man lo tlangwal nula ri man hokim vel or chawang ti hilani maya min la mod re lo deu wang chuan ai zi ka ruwa man na po chu akal tluan le tluan lo hriat ani ri lawa chu wangin be sei tak lo ha mot mai bak ti thei awm ta lo kot chua lung do chuan ngawi rengin an ngir khap hloma